Awle hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tutumah chuan hei kan hriat angin a nichin lawk khanin MP thar kan nei ta a ni a, Pu Richard Vanlalhmangaiha a ni hi zpm official candidate a ni a, a kan lawmpui hle a ni. Chuan Pu Richard-a hi tun tum MP inthlanah hianin a tling chiang hle mai a, hetiang nan a hnuai chiahah khanin mnf lampang Pu K Vanlalvena kha a awm a, amaherawhchu an inthlauhna kha a turu hle a ni. Engpawh ni se Pu Richard-a a ni hi zpm ruling party lampang a ni a, kan lawmpui hle a ni. Zalen News MP thuthar tual chhung June ni li sangni 24 Mizoramin member pakhat a neihna Lok Sabha inthlanpuiah zpm candidate Richard Vanlalhmangaiha chu hneh taka thlan tlin a ni. Richard Vanlalhmangaiha hian amah hneih bertu mnf candidate K Vanlalvena chu vote sing sarih dawnin a hneh a rawn ti a nia turu hle a ni. MP thar tur Pu Richard Vanlalhmangaiha chuan thlan tlin a nihnaah Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Mizoram mipuite leh inthlan buaipuitu zawng zawngte hnenah lawmthu a sawi bawk. Inthlan campaign laia a au hla te chu theihtawpa tihhlawhtlin a tum thu a sawi bawk a, state sorkar tan tangkai taka hnathawh a tum thu a sawi bawk a ni, a rawn ti a. Engpawh ni se, Pu Richard Vanlalhmangaiha a ni hi a lead sang hle mai a, hei a dawt chiah Pu Vanlalvena mnf lampang nen khanin sing sarih dawnin an inthlau a ni a, Pu Vanlalvena pawh hi a chhe miah lo a, huaisen bawk a, ram tan chuanin a nunna pawh thap ngam kan tih khawp MP huaisen kha a ni. Amaherawh chu Pu Pu Richard Valal hmangaih a, tiang hian ruling party an ni a, a rawn tlingna hi a sang hle mai a, kan lawmpui hle a ni. Chuan a a nihna takah chuan Pu Richard-a hi a mi tam tak chuanin a tlin an ring zo lo a ni. A chhan chu khatiang khan a kan hriat hnuk vek a ni a, news eng eng emaw thuthang te kha a rawn nei nasa kha a ni, chanchin danglam tak tak a rawn nei a tih te pawh kha a awm a, opposition lampang te pawh khanin an rawn sawi nasa ve hle a ni. Amaherawh chu tih anga Pu Vanlalvena nen an inthlauhna pawh sing sarih dawn a ni a, hei vang hianin Pu Richard-a hi kan lawmpui hle a ni. Tuna kan hmuh hi chu khami vote an chhiar zawh hma a Pu Richard-a te Pu Vanlalvena te khami an inthlauhna Kha a ni a, hei hi vote chhiar zawh a nih hma lawk ami a ni a, tiang khawp hianin helai kan hmuh ah pawh hian an inthlau a ni. Chuan hei Pu Hriata chhangte te pawh awm a, vote pawh sang thum leh tih lai te pawh hmu ve a ni a, lawmpui awm hle a ni. Engpawh ni se Mizoramin MP thar ah zpm party atang ngei maiin tin kan han nei ve ta hi mi tam tak chu an hnuk a ulh hial a ni. An lawm avang khanin an mittui te pawh tla nasa hle mai a, chutih rualin Pu Kevan Lalvena Ani hi a chhiat vang emaw, a tlin loh vang emaw, a hna a tlin loh vang a tling lo a ni miah lo a ni. Chuan Pu Richard-a kan lawmpui hle mai a, Mizoram tan MP tha tak, Mizo mipuite thlamuantu a nih ngei pawh kan ring a ni a, kan rin ang a nih ngei pawh kan beisei a ni.